Anua a thian panen khan kara an lo lang chuti lai chuan mi pakhat hian noodles a ron delivera a thian pa chuan noodles ivan ti tha em kan ron zung hmuta che ni hi alo ti a chu pa chuan ming ka nei ve noodles ti hlirin min kau su u nang po eka ti in kau chela i du don bi ka mi ati a thian pa chuan kha min kau dera lom le detective kan ni hi min za ve deuh thin ro alo ti fiama chu pa chuan ke pon beng ka nei ve thau detective a om lo lai che in kha ui a kha ti ini kau zia ni lom ni ati no a thian pa chuan alo khap wata no a chuan eng a mo alo ti a thian pa chuan engma ni lo alo ti nuwa noodles anei lai chuan no a chuan he noodles ei tur hian helai thlengthlenga min kau hi ka oi thei lo ati a thian pa chuan i du ber thin ani kha alo ti a thian pa chuan takana captain ina an khum wak che khan nuam lowi ti empty ina zota no a chuan a chang chuan ke ni lovin ama hi thin rim in sum thei lo chin men la tur zong ni in ka sia ati a thi hul don to ni lo mo ti in ala fiam zuya a thian pa chuan ai ni la ve chu tiang lam ani lo headquarter lamin sting operation kan nei mek lai khan yanga case lama lo in hnuk dok turin an ron ti chena inha a iron let le thei to lo nan an vau boka chu wang chunia captain kha thin rim ma an suspend chi khan shi omati zo ka sinati no a chuan a upatol tola a thin chetel telani hi ati ma se tingi headquarter lama thokte chuan yanga case chu an boi pui ati han ngai to wangwang hian thil dik lau chu a omani yanga man kan tum ve le hian headquarter lam hi an lo in rol ve man zia children hlel om tak chu a omin ka sia ati a thian pa chuan oi om lau lutuk headquarter lam le yanga te anin connect ti na mi ati no a chuan ani lo ve mai thei bok engpo ni se thil thara om chuan minon sha tir ve watang che ati Samantha pon makeup avale meka supermarket ngak tunu po kha chulaya chuan part time min alo thok ve reng chuni in min kyangi chuan na uite ne na chuan pona ka chwa har piang che ati no aron ho chuan ama Samantha kala hmu chuan alo kau fata Samantha pon alo nui songa no a chuan khaminia me che thomno ka hak chin khan ka ke kha ana zo ve kalom engtin nge me chia ti hian khatianga phekhok sang bun chung khan an tlan thei jok le nan ti ve lo mon le ati Samantha chuan an bun thanga ngai an nei to ni kha alo ti chaudun borin an mi to te chuan Samantha chuan en do hle no a chuan taka I thomno kha dry clean turin ka da kalau thei ngil daya ati Samantha chuan poilo kha thomno kha chu ka in me wak chang lawa in shat rengnan kol tharo ati an nui dun ha kha ka Samantha chuan voina me che pol hau khan changminon kena man zan wang khan ngai dam min lo dil lawma ati no a chuan ani chu alo ti Samantha chuan shelo der vel su nangma ti tir tiro ati no a chu alo nui ringota Samantha chuan khatianga ti kher kha ngai hle ne malo ti no a chuan an ti tur ve reng alo malo ti Samantha chuan kalomi alo ti sapa ke Samantha yan engtika mo kala rul le tang che ti in no aban chu awakwa min kyangi chuan chutia in kwa riala an kal dul lai chu in kwang kwa mewin alo thlir renga Samantha chuan khinu khi tungei sha ibianu mi ati no a chuan han mu ve thwain aban chu ala son wata min kyangi chu alo mengrum hle a uite la chuan alo bau thata Samantha chuan ui ka oi thei lo jok tuna khan khinu khan min thi ka ne chu ati no a chuan thik kanin kara engma om reng lawati no Samantha chuan diktakin min shelte khinu khi indu tiri du emati no a chuan enge moi soile alo ti Samantha chuan kapui thei reng chenia kapui du emati min kyangi chuan chutia anding dun reng chu aron ena
a thin rim hmel kher mai Samantha chuan no abana ron kwa luin a kalpui luya min kiangi chuan makti zet thian a lo thlir renga a uitela chu a lo labau that an kalpel hnu chuan Samantha chuan thingna hi mi indu tirna hmanro thaberani hi isha emati sapa noa chu a hoileta min kiangi chuan a lo la en renga min kiangi chuan engi asiata biak po min be mi alo tia lung oi lo zetin hoya kalang le ati a awa han ler tak ama indor ngak tunu a chai to boka tuna a me che kalpui kha tu nge le ti na phun no a me che pakhatin hoya chu aron chula atlan le hnu chuan hoya chuan zuya tuma min kiangi ngai dana ni lo kher mai hoya local ro ati twara a uitela chu aron in her du der law anua chuan hanman betin apoma hey hoya min tilung oi lo khom mai min veng tu ini kha veng tu te chuan anei tu te laka anjin omtla china min vian him be sein iminga po hoya ka phwa che a ma se chopetu apyang che izui dunduna chen omnula izui le a tu po ibana in kwa tir mai theya eng ang veng tu nge mo ini le ati a chuti lai chuan no apona omna lam lon panin a thunna chuan ava pheya min kyang in he na chuan zanria I ai to em naktu ka chhun cho khil du nang o keman ka chi tang che ati a min kyang I chuan engwangin nge min soma ati a no a chuan naktu ka kan thil zir kha kan chhun zom don lavem ni izir man po ipe ka ngayan ya ati a min kyang I chuan min zir tir tam lo em kha lo ti in kema pun ka tlan ve thei to tuna chuan kama mo to lo che ibial nu I muzau chia ni lom ni alo ti maka no a chuan kha mo tia sui fia tum chuan min kyang I chuan ka shepe lo I soi kherangai lo ka shedu lave alo ti a no a chuan ka bial nu ni lo unit 705 a chengpa kha lo ma ti a min kyang I chuan ka zot bok lo che min shil kher su ka shedu lo alo ti hlara no a chuan kanin date lo shim o alati chala min kyang I chuan engwangin nge in soi fia chara alo ti no a chuan kanin date lo thu ka soi mai ania ati a min kyang I chuan thodi ki soi ema lo ti no a chuan enge moi shat le thodi ka soi chiang lu tuk ti ina nui hwa a min kyang I alalung oi theilo thodi ki soi chiang mo police po ruaila ichanga mange matile a no a chuan kanin date lo ka ti chu kanin date chuan thi sak po kangam idule ama po vazotla kanin date lo tak takanya ti ina nui haka min kyang I po ahmin ta dewan yang ani chuan a tha chu karole hoya ho to angati a ho tur chu akhi de overvara no a po anui de overvar mai atu ka chuan min kyang I chuan limzetin athom no hlui haule abung ro hlui hau ada thatto chu a phor chhuaka aril rupo adam tan ni inalang ti lai chuan doorbell a ron rijal rala min kyang I chu angai thalaw hal hle a tunge o avati pona chang hian mi pa o hian post office atangin ani e ron ti a tumana chena thar address an shebok silava tau thong je chuan kongka avahonga mi pakhat hian lekha assign tura lo pe an han hon nak chuan FIR a thelu an pomna le anin kot ni tur lekha lo ni a mi pakhat va ko ngalin thinrim zet hian kein hnuk dok don lo ka ti molmol kha tinge ka personal information hi midangin lo pe ka document a hian ka address thar po a inziak veka lo mati a tuna chuan ka chen na hmunan she chhuak ta ti na ania nga tinge ka information in lo pek renga ti ina hawa phone le lama mi chuan information tu ma kan pelo ma se case dang kan en kolna khan allam hu chhuak palani angan ron ti a anua chuan an apartment nei tu chu kolin ka thi pal lu tu man ho taka ka chwa anga ya ti a phone le lama mi chuan iron lwa lut che a paper po I sign veka I chhuak le ngal thei lawanga lo ti a min kyang I chu aril ru a boy kher mai in nei tunu la chuan tuna I chwa du thal chuan in nei tu chuan tuna I chwa thal du chuan I deposit hi chana ni mai
ma se in lua tu thar ka hmu ma chu ka chhuat tir thei lo che alo ti no a chuan nuam sa zeta tv a en ham lai chuan a kongka an lo kik le dot a ava hon chuan president te pathum bok chu lo ni in a hnuah chuan apartment a cheng te chuan meeting an nei a an apartment ta na ron hloi thata ngai lo te apartment ming thar tur te chu real havin an buai tlang hle a hnuah min kyang i chuan a idea ron share ve in a idea chu tha an ti tlang hle a min kyang i ron chhuak chu no a chuan lo zui vatin ka hre chiang ve to hle che mokatia ka lo hre chiang bak lo che ni hi heng lai vela in mana hian i ru i lo siang hle ti ka hre ati a min kyang i chuan ka ngai to hlei nem chhuwa vat ka du a ma se in mana tlang hiam zia chuan ka deposit ka hmule don si lawa ati a no a chuan in son chwa a iron lwa lut ve cha sianga tinge in son chhoi tuma ati a min kyang i chuan ron enin tlan turin min ti ani lom ni ka tlan don man ka to ma in ati a no a chuan a lo hre thiam lo hle a zana chuan min kyang i chu a ruma omin a in ngai to na sa hle a chu ti lai chuan a uite chu tlan thutin a bau khara min kyang i chuan ron zuin a uite chu a ron poma chu ta ngai thalo zetin a va bi a mi pakhat thi a lo ding renga min kyang i chuan a hlau kher mai relax tu ma number a chiar lai chuan phone lama tangin a in pin code chu an lo meta an non ris na samai min kyang i chuan a hlau hle a du tok le photila kan channel te min lo ngai hlut saka min lo subscribe tu zong chunga khan lom thu kan soye chuan ala subscribe lau khan mi lo subscribe sak le ula movie hmunom tak te ron le linzia kan tum don ya